ole nunga khol hring channel mingin chibai bu ka cheu nunga khol hring hi atak salambur somna wangin ron chiar theiri lova karon chiar chok don ani a chiar angin ngai thlak te pon wam kher lo mai theya min lo hre thiam turin masa in kan ngen chewa tin in tong traina lama te adam le wat theina turin lo hre turin kan ron ngen bok cheu ani tun tum chu tual thana lam hoi Woodrow Wilson style Patricia Highsmith zia anunga khol hringina a Lehlin ani Madam Thibolti Hall of Wax Works khoinuna milem siam entirna dor chuan mipui a hipin tlo tu po anga hle mai a building malama chuan light sen le eng chu a chuna zanin an chirang maya a chung la mai ro chuan tual that lai lem le history lama thil thleng poimo tarlan na lam chi atak ang thei tur bera khoi nun manga siam milem chi hrang hrang mangin a khat dul mai ani Clive Wilkes chuan chu mun chu nuamati in a chung le pona chuan atal po atal tam nangiang renga ama hi dora an thil zor pekwal tu ni in a hunol hleka chuan he muna hian a local de oreng thin ani a hol luna chuan cricket zuar tu hi a thu thina chumi kalpel chi a chuan mun thim de urui hi kaltlang angaya chumi kalpel chuan hol chung chu alo ni ngal to mai ani a masabera milem chu tual that lai lem me chesam se hian putar ngonga avit lai lem ani a putar chuan cho a ei lai mek ni in alang a cho ei lai ni om tak chu sa le alu ni in khoinhun manga siam ani nge a dot le a chuan kum zabi som pariat hun laia friends mi le sa marata in bual tura a thu lai an that lai lem a oma a dot le chu president Kennedy an that lai lem te Nazi tanin hun lemte a ombok Clive chuan eng milem mai po chu munom ati em maya a thlir ning thei ngai lo ani midang chuan an hlau thin ani ngaya ani ero chuan a hlimpui em a anui chuak hial thin atan chuan a hlim om miawlom enga nge anui lawang ni adu dan phe chuan chulai muna zanria hial chu adu a thil har sa lutuk chu ni lo mai theyasin Clive chuan chu dora chuan mi pathum an thok ti a hrechiang kongkapuya cricket zuar tu a thu a nu thau deuh sambuang tarmit vua hi a omboka chunu chu cricket lo chek tu ni in mi pa pakhat patereu te a chunga milem vel lo soifia a tlo tu te lo hril fia tu a om vele bok chu baka patereu te samdum a tlo tu ten an ti chiat lo en fia tu a om vele bok ani November thla ani a zan khat chu Clive chu hall khar ma dar kar khat le achan ve a hall chunga chuan aluta thim zinga chuan biru in ngak tu mi pathum te an chhuah hun chu angai chang taran mai ani dor ngak tu meichhia a hming mai reti chuan cricket zuar tu freta hne na tang chuan poisa bom chu la in hall hnung lam pin dana chuan da phei meka Freta chu kongka puye tang chuan chuakin midang zong chu hall hnung lam kongka a chuan an chuak thung mail ready chuan ma hruain pasang deuh zawk chuan azuia ato bera apate deuh kha a chuak thung Clive chuan kongka khar ri le akal ri rak thom chu a hrezuia thom dang a om le om lo ngai changin an thuwang wanga thom a om zui tak lawa chuan a biruk na tang chuan a ron chuak ta a hall nung lam pindan chu ala mu ngai lo ani wangin awa en chin mai maya chuta chuan an coat te an lo da a office angin an lo mang thin ani nge yang do kan hlui fe hi alo oma drawara chuan chhuar te omin chhuara chuan thinga siam poisa bom alo om bok ma se poisa chu Clive tan engma ani lo Clive chuan adu danin a om theita ti hria in anom sip bol chu atran theita noal a hmuwa bati chu chi engin engkim chu chunang bokin a hmukim le theita a tuna chuan ama chawin na om to a adu du ati theita adu le a khoi theya tu ma dip dal tu anei to lo a sandwich chu eina hanzai ra drata nuam ati mel hle mai zingdar ni vel alo ni chuan aning ve ta deuh hleka chhuwa adu ta ni
ma se kongka zongzong an kalawangin a chuak thei si lo a in thiar zo chuan chhuata chuan mut atum ta top mai ani a harma le maya engemaw a han thlir kwal vela engemaw hon tur adu azong vela President Woodrow Wilson an kum sang khat zakwa som pariat a khovel in do pui pakhat na in rem na azia lai lembula chuan ading chata Woodrow Wilson a ngong or chu alata ani hall chu dar kwa le chan vea hon ani a midang ron lu ma chu Clive chu milem zinga chuan abirua midang an ron lu ve ta ka chuan lut rulo ni om takin chung lut thar ho chu awazom ve ta ani aiptea Woodrow Wilson a ngong or aktrat chung chuan a chuak le ta ani ana chuan dar kar chan ve la in a tlai pha nge na chuan alo muak nuala thir sakor le chuakin a na chu a tran le ta ani Clive chu anu nen chawa cheng an ni a anu chu thomhnu dor a thok ni in Clive a kumnga ani in a pasal hian a chhuah san ani tuna chuan Clive chu kumsom pariat ani ve to a school akal rei lovin lekha zirlama chuan a hlo cham chiang hle a school chol kum chuan engma tilovin atei rolai mai maya anu point amang an pui viau ani ome ti chuan engna emo thok tur ati in tuna na hi alo thok ve ta ani chumi zana Clive a ho chuan alo duan lo kangin dot thu anu chu a hrila a thian pa a hmuwa a thian pa chuan lenga a som thu le anu le pa in riak mai tura an som awangin a ria tak mai thu chu anu a hrila anu po chuan alo oi ve mai bok Clive chuan Woodrow Wilson a ngong or chu ama almera chuan a da tha a ngong or moi tak ania vut buak rong dalam deuh ni in a to ngotin a rin om a rin dan chuan tu emaw chuan president ngong or bo chu hria in an mang ang hle in a ringa a thil ti ruk chu chuang takin a ngai tua le ta tu emaw hril adu viau mai ma se chu tiang thuruk han hril tur thian hnai a nei der si lo a tu khua alo wara na thoka a han chhuah chuan a phurang te vut chuan engma boruak a om lo tlat a thil ti chu hre awm poin an om lova ngong or bo chuan khopui boruak ati dang lam ei lo chumi chol kar po aliam ma chuan Clive a chuan chotnu lama hian ngai dan thade umai a ngai tua chuaka tun truma zet zong mi pui mit ala in alar to nge yang engtika nge atiang o zan ina em niang ni em love ruwa manna asiam le te po anga yang chu le zan ni aliam le nu chuan Clive chu hola chuan alut ve le a dar kwa vel ni in cricket chu alea van nei thak de umain cricket zuar tu pa chuan tu ma chu a en chik lem lo a buai ve em bokani Clive chuan Woodrow Wilson lem chu a panding ngala ngong or ala or lo ti a hre tun ma angin chu tiang tual that lai lem ti chuan ati hlim to te chiam lova alem ni lovin atak anga yani hi ti in angai tua ta a anui suka meichia atha anga yani atlo tu te an chhuah nu chuan Clive chu office bula kil thim la ya chuan abiru ran mai mail ready chuan a kot le lukhum le tur chuan aron kalpela chu vele Clive chuan a ngonga lo manin alo reka chhuata atluk ma chu areka a thi chian nu chuan leya azal tariai riaya thim zinga chuan a hnuk lut ta a mail retika a chuak to emni aniang office a po om to lo ke po ka kalmai o chu palama chuan Clive chu zuang phein a beile ta ma se arin ai da in a harsa alo chak phian maya arek lum theidon lovemo ati man hial mai ma se alu chu banga atau tir ngek maya atuk zal le thei hra me patereu te chu alo lang thuaya Clive chuan a khabea hnek tumina vai fu a alo cheson man si a ngonga chuan hnek tabur mai le chu pa chu ni kho hrelovin a thal le ta der mai a thi ngei theinan alu chu banga atau tir le ta ngek ngeka khi sene chuak nemin arim po athang ngei mai an thi ta vek ni in alange mi pa pahnih te lu atang chuan thi sene chuak na sa hle mai meichia ero aka tangin aron chuak thung Clive chuan a handap vela a pate zok ip te atang chuan cha bi a hmu a chem te tereu te a hmu bok
pasang zok chu ala chede utlat mai Clive chuan a ngonga voi li ngot mai a han zaya tuna chuan an thita veka khoi nun thisen ang thei tura rong hnoi sen mai mai ni lo thisen dik tak chu aluang ta ani Clive chuan a chung light chu ti engin a hna thaw tur alo suang tu reng thin to chu a tan ta chung mit thi te chu khoi nun atanga an siam milem aya ada don ani meichhia chu Maratha hi French Revolution hun laya a in bual laya an tha ani in bual aya chuan ada a Marat lem ero chu office la lutin dokana ada dai thung mai reti ruang chu athom no phelsak a han tum zeta ma se kot le lukhum nena in bual anga alan chuan a hlimom zokin a hrele si a ti chuan ada ta zok ani tuna chuan mi paho hun ani veta a ngonga zai zok chu putar thil elai mi chesam se in a that lai lema chuan chantir se a omang viawang chu pa chu pompein putar cho elai lem zok chu ada sona a aya a ngonga a zai zok chu ada ta putar lem khoi nun zok chu toilet lama avada pheile bok Clive chuan nuam ati in anui de reng maya atan zong na hlim om tak ani e atop bera chuan apate zok hun alo thleng ta khoya nge ada ang ti in a hanin ngai tua te a Woodrow Wilson lem aya chuan a man thei don hi Wilson lim chu hall hnung lam office a chuan avada phei vele a dokan lian fe chunga chuan a thut tir ta a aya chuan apate zok chu han thut tira ma se azoi em awangin thil ziak anga han lan tir chu arem lo hle mai chu ba ka alu chu dokana chuan a thlezoi nguai reng mai boxi pen po chu a hum tir hlei theilowa atopa chuan engtin tinemo ati thei sham a taksa chu a chaw hle to maya tuna chuan chabi aneya helai munaria kher angai talove ina ho a tui takamuta atuka chanchin ngai ven zui chi achu amabak ta akor chunga chuan thisena kaya wangin khoya emo apai anga yani ma se pon khovo ta chua don chuan korchung amamo si milim korchung hak zinga atokom deu chu a hak sak ngot mai ani ama korchungero asul hnuti fainan amang thung light chu ti thimin hnunglam kong khara chuan achuaka akal hnu in chabi chu leya athlawa akal sanzui pona chuan bolhlo bom hi a hmuwa a korfual asul hnu ati faina chu athukru thuaya Clive chu amutui kher mai khua alo war chuan a hna a bok chuan akal le ta a ati turte ati zo chuan a ennom en tur chuan hall lam chu apan zui le ta cricket zuar tu pa chuan cricket alo hral le than to a ama dor tu te chu ludru vo in chu midang an ron tlai ani hi ti in a aular lar mai dar kualem somthum panga vela chuan mi pathum vel chau an la oma Clive phur lutuk chuan a ngak zo to lo cricket chu leitumin avapan thuai mai cricket zuar tu pa chuan hall chung chu ti engin Clive chuan azui ve ngal tuna chuan en tumin mi pali anom to mai reti Maratha bual thenga thu chu an ena engma an la hrelem lo midang pahnih chu an ron lut vele ngal bo atopa chuan Woodrow Wilson alim zone an ron thleng ta meichhia chuan mi pahnena chuan inremna an zi alain tuin emo akapa mi a han ti a thisen chu ala om nuai si a paper vela chuan a om lenglung mai si ka hrelo le ani covering lo Clive chuan nui ngek mai adu khop mai ma se a insum turani voile khata meiche tre thom aron om ngal abula mi pa om chu alo aw chul bok ekhai hei chu mi thi tak tak ani hi midang chuan an han en ve thuaya thisen tak tak ani mi thi po hi tak tak ani hi ti in a chiao chul mai bok cricket zuar tu pa Fred chu lo tlan lutin enge ni ta aron ti ve a heta hian ruang pahnih a oma a tak tak an ni Fred chuan Maratha bual thleng chu enin ehe enge thil om zia mail reti ani hi hei po chu ekhai o police ka ko wat angai khonga in min kalsan theyangem office atlan lut thuaya ta chuan phone a oma police ko don ani nge yang thlaphang takin a chiao chul mai Clive chuan om ve reng chi ani lo ti hria in a chuak ta
adu ang thlapa thil a thlena wangin alom hle nge a hna a leta voin chu choldil atumani apum dom chung chuan apu Simon a hnena chuan apum nat thu asoya ani chuan alo phal sak ve Clive chuan hmun hlatak maya kal adu tatlat mai a chan po a hrelo chu adu na chuan a chung rila anor tlut tamai a poisa nei zong dollar som ni pathum chu la in bus ticket avaleya khothang lam Indiana khopui lam chu apan tangot mai ani bus din na to pa chuan a chuk ve topa khonge kaltur po hre chuang lo abul thingpui dora chuan lutin thingpui in pa in chanchin bu a han chiara chuta chuan horop pui nge in tual tha na thlen thu chu alo in ziaka tukin zing dar kwale chan ve vel khan madam thibolti khoi nun manga milem an entir na hmuna tual tha na a thlenga hei hi ticket zuar tu Fred Keating ale atlo tu ten an va mu chuak ani mithi te chu Mildred Very kumsomli pakhat George Hartley kumsomli pathum le Richard McFadden kumsomthum pasari te anni ruangte hi milim aya man anni hlom he tual thana hi ni zandar som vela thleng ni in ngai ani police te chuan tual that tu hi an chui mek ani ti in alo in ziaka Clive chu anui saka ma se an zia chip chiar lo em awang chuan alom tur angin alom lo abula om ve te hne na chuan chu tual thana chu an hriat lo azot hloma tukina tual thana thleng kha in chiar ve MT in abula pakhat chu han zota chiar lem nang ti in alo ngai vente hur lem lo ente hei keima tha le ngal mole ruang thalak chu kokin kati vekani hi inti thei fe hiana hanti a ma se an ngai sak vak chuang lem lo boya kan ti buai lo che a nangpon min ti buai bik su khonga in kalson ro antia Clive chu mizan chuan kholaya ariaka atu kaloni chuan an kholam chu pan le atum thung atu ka chuan chanchin bu te chu bi in tual tha na chungchang an zia ngei a be sei hle mai ma se tu man an ziak si lo chumi tlaya chuan thingpui dora kalin abulami te bula tual that tu ani thu asoi le a an lo oi lo fo mai le ngal atuk le a chuan an khuwa chu alo thleng le ta a police station chu apan ding ngal nal mai tual that tu chungchanga seitur ka neye dokana lo thu police ne na chuan a hantia chupa chuan police officer dang hne na a hruai thung Clive chuan a chanchin chu police officer hne na chuan a hril zunga khoi school ange ikal kakal tolo kumsom pariat kani to a hna tho chungchang te chu a han hrila Clive harsan na danglam tak inei ani hi ma se heng mi te ero hi chu i tha an nilawang police chuan a hanti a Clive chu police station a pindan te tak te a chuan a thuran mai darkar khat don hnuwa chuan doctor hi alo thlenga a hnu loka anu alo lang ve le ngal bok an ring lo ani ama an ngai sak le zualna na phua chopa an ngai tlat Clive hian in bul vela thian kom tur ama moni hi tu emo ama zil hawa nun phung zirtir tu tur ti in an hrila anu chuan kumsom pali ani lain zona maksak tak tak min zot thina tunge kani enge kani ti in min zot na sa thin khop mai ti in asoi ve bok police pa chuan Clive chu kar khata doctor voini muturin a hrila Clive chu alung oi lo kher mai dora tho po chu adu to lova ma se dor danga thona a hmu awangin chuta chuan a thok ta ani tual that tu chu an hmu chuak to ani lom ni ti in doctor chu a han bia a an va han mol hlom tak tual that tu an hriat to ber chuan mi mol an ni hi ti in a ang ton tona doctor ero anui mai thung athil ti chian nan entir tur po ani Woodrow Wilson a hong or chu ma se hetiang mi mol ho hi engma pek an tul lo tlaya anu nen cho an ei lai chuan ruwa man na dang anei le ta tun trum chu in chhong sanga silai nen alonanga adu du akap to thungang chuti huna chuan ama chu tunge ani an hreto nge yang mi zavel atha lo chuan heng mi mol ho hian tunge ani an ngai ven don lo ani hi ala that tlem ma ani nge yang
lardu uluat na hian mihring nun ati chewek thei ti hi hria ila ifim khurtlang thewang u tun chuma chuan at the old swimming hall Sarah Paretsky zia nunga khol hringina Lehlin hi ngai thla ho leng o Illinois University swimming pool bula thing thu thleng ru fe maya chuan ka thu meka heti lai hmun hi nuam ka ti zong ani ve me ulo boruak chu alung nong uap chur niber hian ka hria a ka thut na ru tak mai po chu tor hlel om ani sa to te lul nen mi puizi hul le tui hleu mi tele official ho in out home beng cheng tak mai chuan kalu atina vek thein ka hria he hmuna hian Chicago sumdong lian tak te chuan dam lo tran puina tan tui hleu in ti siak an buat saya chumi en tumakal chukani company engemaw zatin an team te an ron tira ka school kalpui thin ka thian nu Alicia Dolphin point an company Berman airplane tan in elna haron machon ve nge ani hian tui hleu en tur hian min som wanga helai local po gani nge kan in mu kha ta wangin ama mu theina hun tha chu bo pel katum bik lo ani a chan chu ani nen hian kan tui zong in an tak lo wangin kan in mulei thei to lova ani chu tui hleu le khol thil lama atuye wangin engineer lama akala Berman airplane company a thona design tu in athok mek ani keve chu private detective ni in ka na chu misual chui le zon ani si kan na ainang talo em ani ain el tur mi paruk te chu dil to pa chuan an dinga mei chein el na chu tran turin anin pei to ni ka thutna atang hi chuan tu atenge an ni a khoi ber nge Alicia ka va thei mai lo korsen a ha ti chu ka hria a ma se in LG nga chuan korsen ha pathum an om si dil chu thur saria then ran ani a ka program kena ain zia dan chuan a thur ni na chuan Alicia chu ading turani thur khatna mi chuan engemaw soisel ane wangin a huai hot tu te chuan an din dan chuan thlaka thur khatna ero chu anda ol ta ani tuna chuan korsen ha chu thur ni na thur thumna le thur rukna anom ta a tu ber nge Alicia ka va thei lo hrim ani silai chu an kap ri thanga mi paruk te chu tuya chuan an zuang lut ta veka thur rukna ami chuan athan tha hle maya Alicia ani ngei ka ring thur ni na mi eroin harsatna atokani mel engti ziange ni ta abulvel tui chu aron sen ta vek mai le kabulvel ami te chu namkiang rokin ka pheikhok chu ka phel soka tuya ka zuang lut ta thuai mai thur ni na ami chu ka zupat chuak thuaya akil lam chu pan puin tu emo hian min lo pui hlau mai Alicia ani lo hlau asira chuan kun hniamin anung lam adar veilam dewa thisen ron chuan chu ka hup phui sakna in thisen chuak chu achol du haulo athok chu athona in atho chu khu in aron zom ngala ambulance ron thena damdo in an pan pui kha chuan athito ani darkar ni aliam nu chuan Sergeant McGonigal chuan thuhretu te chu zona engemaw min ron zot lama tun hmalamin kan lo in hresa to hrim bok ka kalsan ma chuan mit thi chung chang tle mazong ka zot ve boka chu mit thi chu Louis Carmodini in kumsom ni pali a upa ania Dearborn Bank tana thok ani tuma in melma ani om an hriat lo thu an soya wangin angai na po an hriat lo hle thu soi bok Alicia chuan hola min lo nga ka alung ngai mel hle mai min biak adu thu a soi luam bok keila chuan ka thom no te chu arowa thak ka du thu le ka in thak nuwa kanin bedon nia ti in kalo chang thung ka in lua chuan kan hodu na ka in ti faya ka in thak nu chuan sitting room lam chu pan phein anin TV alo en chu ka vazom phei ve ta ani chanchin thar ala om mi alo mai tunge mit thi kha ni reng Louis Carmody Dearborn Bank ka thok ania ishia emni shelo top mai
police te chuan ka ani chan an hreto em la hrelo engemaw chanchin hriat ineiem engma ka hrelo a chanchin te hi chanchin thara an ron puang angem le puang mai thei ani a chung te hril an ni chuan enge itan a poimo viau em ni poimo lem love a hlo thon hmel deuin ka hria a chet dana tang chuan engemaw thup nei tlatin ka hria a Alicia he in kana mo phurtu hi hria em atira khan thlur ni na I oma an thlak chewa wang khan tuma ni omna han hre thei talowa karin dan chuan kha tual thattu khan Luis kha ka atum lo nangma hi ani ka atum tunge tha tum che ti in karil ru dik tak chu ka sei chuak ta sia mai ani tuman min tha an tum lo ti in a au tuara a han ngoi le wangwanga a in thiam lo le dewani mel apoi ka tilutuk min thong em ani in thunun ka han tum to ange ole zanria ka han siam ange eitur ka siam zo chuan eiturin ka han kowa Alicia chuan engma a eidu lova chanchin thar ringot thlirin a mel te chu adang vek ni berin ka hria chu tui hleuna hmuna in tha na chu chanchin ngai ven ber ni in alang mei che thita chanchin te chu an puang de oreng bok Alicia chuan engma soilovin chanchin thar ringot chu ena ka om ve ti po a hrelo ni om takani chumi zan chu kabula ri adu thu ero a soiniap niapa a in luala chu darkar khat tlan or chau ani sia engma min hril du lo wang chuan alaka ka thina rim ve deuh bok nen muturin sitting room a chuan ka hnut chiata ani zing lamdar ni le chan ve a chuan ka phone ri chuan min ti har zoka mi pa o hian Alicia I abiak du thu aron sei lo ni imi soi chu ka hrengai lo ve ka han ti chuan ti har du lo ma la he thu hi lo hnut chiang che ti in message ron hnut chia rama nimin khan awan nei hlawa naktuk dar som pania poisa min pek lo chuan awan nei non tho kher lowang ti thu anut chi ani min ron betupa in phone adari ka hriat rol chuan ka sitting room lam kongka in khari chu ka hrezui ngala ka room le lama phone atang chuan kan thu sei te kha Alicia chuan lo ngai tha in ka in chu a chua san ngal ani ka ring maya in hnuai lama a pen ri ka hriat dana ka ring dik ni in zing da riata chuan phakfe in ka hara nimina thom na hu nen ka tei rei de uwang nge kanuam fashan lo le ngal Alicia chu ka ngai tu ngala ka hlau thon pui hle mai tu sum emo tam tham tak apuk ani ngei mele tha atum chu ani sia ma se tha tum tu chu tunge ni ta angle a office chu ka phone anom samlo awangin akal lo thu le ina a om thu an lo soya a in lam ka han biak le chuan chan na om lo Alicia chuan u nau pa aneya a ming chu Toma ani chuan kar khat vel a chanchin a hriat to lo thu in min lo chang ve boka Florida a apa point a chanchin a lo reng lo mai hi alo ni Chicago a chuan misual rual pol lian deuh an oma kumhni liam ta khan an pol hroi tu pakhat Don Pasquale chu kalo pui to awangin min pui thei ngei ka be sei an zinga mi pakhat Ernesto chu kawa bechina nimin lam chanchin le ka thian nu tha an tum thu te ka thian nu hming chu a hriat ngai mi ani em ti te kawa zot vela a hriat lo thu le a hriat chuan min ron hril tur thu a ron soi ani Alicia birung na omang chu rin ngai na po ka hre thiam lova a in lam chu va en fia ve hrim chu tha in ka hreta ani a in chu Warrenville School bullok ani a car chu school pona kada in ke in kapanta zoka abul fila chuan mi pano pang then khat hian football an lo khel mek bok car chu garasa chuan alo oma ma se a in ero mi hring sul nu mu tur reng a om lo thingkunga tang chuan zo te hi alo chuk thla a rila tram mel hle mai a in hnunglama chuan kalut pheya ka han envel chuan atuk verdar thlang chu ti ke ni in a in chunga chuan mi an lut ni nge in alang
silai ka lo keng lo chu ka in chhir no khop mai tukvera chuan kalon lut ve ta a zo te po chuan min ron zui lut rang khop mai chauka le sitting room te chu a fel fa in engkim chu ani dan turang vekarem ani a computer le a bungro hlu ho po anga yang thlapin ala oma dar thlalang ti ke tu kha ru gru chu ani lo top mai alicia beitura lut emni ani le in chunga chuan ka chawa zo te po chuan min zui ve zel bok pindana chuan tuma an omlo in hnuai lam pan thak ka tum le lai tak chuan thom enge mohi ka hria a khoi atanga lo kal nge ka chunglam ani chiang mai ceiling atang chuan ban aron dok thazoka silaya hum le ngal rang zetin in hnuai lama katlan thangala silai chu apuak thuaya kadar veilam chu athip zok mai ra ka a chuan kalum thlatop topa atop ka thlen chuan kading chuak le thei hlawa kalu na lam chu ka pan thuaya zo te treri ka hre chhun zoma misual chu zo te chuan alo beilet ve ani nge yang a thei angarangin fil lam chu ka pan thuaya football lo pet mi pano pang ho chuan min lo pui hlau mai min kap tu ero atlan chuak ta ani damdoina chuan doctor lano pangzet mai chuan kadara silai mutang chu min lak chhuah saka ka ko cha tak chuan pui a khoina salutuk tur aveng alo ni khuma chuan min muta kalo mu hil sek ni turani ka han har chuan ka khumbula mipa pakhat hi alo thureng mai Miss Warsowski ini angmo Peter Carlton FBI mi le sa kania akat chu mi han hmuah idam thalo ti chu ka hrena in Alicia Dolphin chungchang ka soi pui che anga yani tuna khoya nge om kan hrebik lo kha in tha ni khan I ina in hodun tiro chu tuna FBI chuan an zui reng ti na emni engma min hril du lova Alicia in min hril bak engma chu pa chuan min hril du lo ani atopa chuan Mr. Carlton Alicia chungchang in ngai ven chan hi min hril la ka hriat anga piang ka hril ve ang cheu zoimuang in ron tong chuak ve ta kan sarkar thuruk poimo chaina hne na a hral ru ni in kan ring ani a theilo ani zongin atilo topang a thlona design sa abowa ama abo boka tuna Chinese sumdong abo le boka engkim hi a inzom vek ni inalang a design te chu a computer a omang chu a office a po om mai thesin andap vek to thu le engma an hmulo thu in min chang bok nen ka tran mun chu phet riawin alang Alicia in min hril ang chin chu ka hril ve ta vekani tin be ka to thu le a ina misual lut ru khan chu a thlona design dis te po chu alo rumai thei ti in ka han hril rama a oi lo kher mai ka chaw deuh bok nen min chhuah san le ta ani atu ka chuan doctor chuan damdoin atanga chhuah min phal saka ina ka ho nu chuan Ernesto chu bia in Alicia chungchang ka zot ani a soidan chuan poisa choya in khelna hmun pui arts smolens atangin dollar nuai sari singa apu kani ome Alicia chu poisa khel chi ni in karing si lo ma se tun naya kanin kom tam vak lova alo ni ve thei tho mai thei asin ka phone ron ria Alicia alo ni a om na chu beng cheng hle mai le ngal a tong po kanin hre hlei thei me ulo chu ani tong po kan in hre hlei thei me ulo chu ani chanchin thara ka chanchin le misualin min bei thu alo hria a ka dam awanga lom thu te min hril luam ani engma ka soive ma chuan ada le tamai si khoya nge a omanga ka han ngai tu anu chuan chu tiang mun beng cheng tak chu infiam na hol ani ngei ka ringta ani a chan chu tui chen zir tir tu Miss Finley chen na bul mai ani a na thona ani bok chu nu chu Alicia thian kom ngei tak ani tlat chu school chu Chicago chimlama omani a aluna chuan veng tu hi alo oma ka detective card chu ka han hmu a tui hleu zir tir tu mu ka du thu ka hril bok
lu min phal sak nu chuan hall lam chu ka pan thuaya chuta chuan hmeichhe tam tak kawr ser thlum rawng ha hian exer an lo la sup sup mai swimming pool bula in thlang na pin dan te chu ka kalpel phei zela school kan kallaya a hming kan phua the old swimming hall chu ka thleng pheya school no pang then khat mi pa le hmeichhia hi tuya chuan an lo cheng sup sup bok alicia chu chera lo thu in chuat lam hi a lo bi ngar maya min lo mu chuan a hlau mel em mai le ngal nangma chau em ni o ni enge heta iti Miss Finley ka puya Spanish strong azir tir boxia abuai theilu tuka thil diklowa omem ni ibuai chodon chawania Smolens chuan azong che a FBI in an zong bok che ani ibiru reng theilawang FBI mo a hlau thon mel hle mai enge an du anga I thona design kha abowa FBI chuan Chinese nena ishal ani an ring ani inrin nitlai khan dis chu ka hon ngei khamole ka reile mi in min zon mu ma in he mun hi ka chua san nge yanga yani khonge ikal chuanang FBI le Smolens te chuan I thian te le ilai chin te an ngai vin rengasin toma po mo atrap taringota a big takin toma po an vilang engkim himin han hrilte ka hriat ve anga yania keipo voi khat ka to pha ania toma chu poisa tha pa in khel chi ania anei engkim achan nuwa po asim thei si lova kar ni liam ta khan a u naw nu chu puiturin angena anu athi nu khan toma chuan nu ang main a en ni in ani po in aduat em ani chu wangin tran pui nge ya du ta a buaina tam tak lakata alo chan chhuwa to thin ang nge in tran pui po atumani Smolens nen hian engtin nge in kung kaina in nei reng renga toma chuan ka hmingin poisa alo pu kani ome ani le designs te kha tom chu Saturday khan cho ei turina ron kala ka computer de kha a khoya sarkar thil poimo tak tak ka khoi thin ti a hriata wangin ka dis kha poisa khelna hmuna hral ala ani nge yang ka hmu chuwa ve main poisa khelna hmuna chuan a hral to nge yang Alicia ithiam lo ani lo chu FBI te chu kalo bedon em niang chuti lai tak chuan Miss Finley chu alo lut ve a min hmu chu mak ati hle mai chanchin zong zong chu alo hre ve vek to ti ka hre thei ta ani chuan FBI hriat tira a unaw pa ngei man tir chu dikin a hre thlat lo mai an kal chuak dun ta a hnu dewa chuan ka han zong vela Alicia chu ama in office alo thu a Miss Finley chuan Spanish class alameka alo ti a ngai thate dis mulet kha apoi mo berdona toma po ka beto a ronda le apoi tilova tin ke point poisa in pui ka tum tur thu ka hril nge kha a hre thiam lo ani toma chuan a hral to a Chinese sumdong chuan kan ram a chua san to engtika ama a mulet to don lo ti a hre lo ani khonge in hmu don andila Miss Finley bula lo vakalla kein toma chu kalo mudon nia arem ti ve hlau mai amai ro chu FBI lam hril chu arem ti ri lova toma chu ka be photang ati sual pal te po ni yange alati sham school no pang ho chu dil po na ka chua tir veka dil chu khar ani thu ka tar tir boka eng zong zong po chu ka ti thim tir veka dil sira chuan kalo thuran mai ani reivak lawa chuan toma chu mi pa in thlang na lama tang chuan aron chuak hlola Ellie ti in a unaw nu chu a awa minute khatvel nuwa chuan mi pa pakhat hian aron zom vele a Smolens group mi le sa ani du mel hle mai tom chu zoite in a bia a meiche in thlang na lam en tur chuan an kal dun le ta ani an lo let nu chuan ka omna atanga chuakin toma chu ka awa engkim ka hrevek to ania vik kania dis chu min pe mai ro ka hanti a
a thian pa chuan silai a chu ni in ka hria chu pa chu kapin tui chhunga chuan ka zuang luta a silai mu chuan min fu teu kher mai tuya chuan lilu in kabul vela chuan silai mu aron sur ani ber mai silai mu lenga han chol deuh hnu chuan tuya tang chuan ka han chuak dek deka Alicia o chu ka hre veta toma vikha enga tinge ika kap to su silai chu ari le a ma se ke chumin kap lo dila tang chuan ka chuaka Alicia chu leya alo let reng mai toma thian pa chuan silai mu athun le ni in alang katlan pheya akut chu manin akea ka thei to pana in ka han tum si amaya ma se toma chuan silai chu chu in min ka atum tamai tom dolphin isilai kha pairo Miss Finley mi palulul takpo lo zirtir rep to thinin a han ti ta ga chuan toma chuan silai chu a thlauta a silai a keng nge keng lo a hrelo anima na Alicia chuan a thi hmain FBI nena eng emo a soinual man hlawa tom po chu police nena a in puang bok a unaw nu chu tha alo du reng lo ni in a thil ti thup nan a farnu chu man atum alo ni Smolens te chuan a unaw nu chu that se a unaw nu chu an ram thuruk midang hne na hral angin thang se ati alo ni an case bo zui laia Alicia I thi chu FBI an thin rim hle maya ka thiam lo an ngaya Alicia omna ka soilo awangin kalaka case an ziak lut bok thaenge mo chen chu zela ka tan ve pha nge an tikhan he thon thu chu alo to ple ta a mi kutarul ko zen ching te hi atopa an mol pho le du chok reng ani zominator nunga khol hringina he thon thu hi ramdang athil thleng tak tak chumi be chana ati danglama aron zia chua ania kum sang ni somnga lama tunrum chu in chuang chuak wa meng o kum sang khan zakwa somriat pali vel khan science thon thu determinator chu aron lar chuak hluai ani kha achang tupa Arnold khan achang thiam bok nen tun thlenga film en hlo ber te zinga mi alani rengani hi kha thon thua khan Sarah Connor chu Los Angeles Copuya robotin tha tumin na uma hun lo la om tura ama tir tu robot ho boss that tu tur ala paido na wangin robot khan tha atum mani kha thon thu kha thil ni thei po a ngai anilowa thil thleng tak tak nen phei chuan han khai khin chi po ani chi in alang lo amaro chu kum sang ni somnga a champhai khopuya tual tha na pani thleng ero kha zongin kha thon thurong kha apol lek mai kati cholkar khat em po tlinglo in kara Mary lal ompui ti mingpu pani te chu champhaya rap thlak takatha anne a thil mak tak mai chu heng mei che pani thi te hi an ming a in anga an mel po a in ang hle mai chung ba ga chuan an thi dan le tual that tu khosak dan chu a in ang em mai boka an ruang mu na po khodai fem ani ve tlat mai mi tam takin he tual thana a hian inzom na engemaw tak chu anei ngei po an ring reng ani serial killer tu emo ron in lar tranin chu serial killer chuan Terminator thon thukal mang ang khan chet ala ani mai lo mo kum sang ni somnga kum top lama chuan mi pui chu anral trilom le maya tu ber emo chu tual that tu an ni chiang mai si meichia abikin Mary lalom pui ti mingpu tan chuan thlamuang takamut a har to fu ang le Mary lalom pui kol ni Mary lalom pui chu kumsomli pariat mi ani a champhai rural bank loan officer na chel lai mek ni in apasal nen chuan hlim takin champhai khodai mai tlang veng an tia chuan an cheng du na ni an nu pa hian taima tak ni in an khosak po anuam hle renga an thenom te an thian te le an chung khat leina te po in an ngaina em mai
minun tluang tak le nu pa in ngei tak mai an ni in atua ma chu rui hlo emo sual na lam hoi thila anin nam hnoi hriat ani ngai lo bok chutiang ani awang chuan hetia Mary chunga thil thleng tamai po hi hriat thiam harin malak ngai na po awang hle reng ani October ni som pani sang ni som nga jinglam ani a dan pa nga in Mary chu athowa in chung thil ati felzo nu in ana akala jingdar ko a in achua sanani ma se Mary chuan ana thona mun a thleng mi alo thung Mary pasal chu rawani in kumnga lai anin nei to nge chuna avoi enge mazat anin bethin kha ani si a chumini chuan Mary chu abiak theitlat lo awang chuan tlai lama chuan angai athato lo hle mai tlaya po alo la hon lo awangin anupui famasa Lehlin laldu sakinen chuan police nena mibo report chu an thelut ta ani chumini vek chuan tuma omlo na leileta kar kang chia mu ani nge jinglam dar som vel khan champhai police station chu phone a biak po anni a enge moka ngauma wanga hriat tirna ani anu dewa police te chu lo thlengin ram kang emo anti chu motor kang alo ni jok ti an ron hreta a kang chu an thel mi nu chuan a chunga me cheruang kang ut vek chu an muzuita ani police ten tunge ti an zon fe nuwa Mary lalom pui kolni ruang alo ni reng mai kang mei na sataka wang chuan nu chui po a harsat pha hle maya amai ro chu tual tha na ngei ani ti chu alang chiang thung Mary Parsley anin nei zung bun chu abo ti an hretheya chu chuan in rok na lam rong kai ani ti atilangin an han hria chu ti ruale ro chuan chu tianga sumdu awanga tual that ni si engwanga akar chu lalo nge ani a ti chu zona om thei ani le ta in suam le in rok awang ringot chu ani lo ti kar an halda na tang chuan achiang hle boxi chu chuan nu chui tu telu ati hai hle mai ani thil thlen dan vel an han en chian nu le thu hre tu ma an om lo boxi awangin tual thana satli alo tak ni in an ngaya anu athil thleng an hriat zui le tak nu phei chuan he thu buai hi atikhir khan zual le ta em mai ani nililek aliam nu Mary Colney po an phum nu October ni som paruka chuan Lehlin ni chuan chanchin maktak a hrele ta ani anu thi chungchanga nu chui tu te office door turin achuaka police te chuan Mary Colney ruang dang an hmu thu an lo hrilani Lehlin ni chuan anu chu an phum zo deuh chau ti a hre chiang si chu tiang thu in a deng le phei chu makti na hlirin akhat ani ber mai ma se anuwa ruang chu anu ni lovin Mary lalom pui dang Mary lalom pui tlau zok ani ti an hrele ta ani an hming mai baka Mary te pani chuanin an na tam tak an lo nei reng mai chu chuan chu case chu tirap thlakin atingai nom chho le zual ta em mai ani Mary tlau chu Mary Colney ai chuan ano pang dewa kumsom thum pakua ani thung amai ro chu an sam adum ve baka an mel ain angin an mel a thadun hle a midang hipna an nga dun em mai ani Mary tlau po chu ma ni in chom na tur na thatak nei ani ve thowa champhai kho pui dai fema a pasal ne na cheng dun tho an ni bok October ni som paruk sang ni som nga khan champhai police te chuan Mary tlau ruang chu ama loka Mary Colney ruang an hmu na atanga mel som ni panga ahla an hmuwa alua silaya ka ani Mary tlau chu ramruak mun re lai taka akar chunga thi in an hmu ani khopui dai fema chuan mun ol tam tak a omna in an ruang hmu na mun ol chuan in an na riau an la nei zui le ngal an nun dana le an thi dana chung mei che pani te chuan in an na an nga hle maya chung te ani awang chuan an thi thuwa zona apiang na selo theilo ani tunge chumi te pani chu that du ta ang le nu chui na chu
thu nei tu ten thei top chu in tual tha chan chu chui ma se ma an son mo hle mai chu takara Mary tlau chu tha alo ni vele zel bok nen thu nei tu telu chu a hai hle mai ani Mary tlau chu a thi lai khan champhai khopuya Ebenezer Hospital a nurse na thok lai mek ani a tho pui tele ama hretu reng reng chuan an ngai na em vek mai ani chuti ruale ro chuan lalrin oma chuti lai nurse na thok ve tho nen ero anin rem vak lo thung a chan po lalrin oma chuan angai zon wang ani atir chuan thian in ngai na satli ang main a che a nuwa ero adu na chuan amit atidelin a hoi hom lo sot hle maya Mary chuan pasal nei lai ani thu in aniala chuti chung chuan oma chuan abei sei lui zela ti thaile en thlak pa in azar boy zel box si a rei deuh nu phei chuan oma chuan Mary do ka na calendar a chuan a thi hun tur ti te chuan alo chin chia boka chutianga atana hlawom thei don ta ga chuan an ho tu te hna Mary chuan oma chu a het ta ani ama mai ba ka thil thleng hriat pui tu a tho pui te po in an lo pui bok ne October ni som pathum Mary bo ma ni a khan oma chu an ban ta ani Mary chuan a bo ma khan pistol chu akar nuaya a thukru reng thina silai ngai na chi ani sa lem lo awangin chutia pistol aleita chu a thian tele ama hre chiang tu te chuan mak an ti in hlau thon ane ani ti an hriat pui ta ane ama la chu silai ngai na ani lo kan ti to kha a man dan te chu a pasal chuan a han zir tir ang lopa thiamnal tak han ti tur po ani lem lo khatia oma an ban ni khan a tho pui te chuan a na kal to lo tur le ina omri turin an rona a chan po oma chuan Mary chu mu adu thu le an in thleng po thla mai a nial lo thu a soiwang ani October ni som panga chu Mary anung chunga an mu nun ber ni chu anita ani khamini khan Mary tlau chuan a thian nu ngai chu abia SMS le phone call in abebok a nuwa ngai soile dan chuan bungroda khom na in na tangin min ron bia ama tibuaya ti thai tu an om thu aron soyani ome tutia a thian nu abiak nu loka chuan police lampo abebok ani ome chuan in biak na chu van tlang hriata tarlan nilo ma se chu case boy pui tu detective pakhat soidan chuan a hlaulu tuk tong kama wang chuan angai thlak a hreom thu le tual that tu chungchang engma a soi lo thu a soi hetia police abiak nu hi chuan asul nu chui zui tur a om to lova aruang an muzui deuh mai ani ome tlai lama po an in lama a hon lo wangin a pasal kum som pasari zet alo nei to Michael chuan mi bo chungchang thu police station a thelut ngal ani Mary la lom pui kol ni thi dan le Mary la lom pui tlau te thi dan chu a in ang viau na in Mary la lom pui tlau chu aluwa ka ani thunga amai ro chu an pani hian an kara mu ve an ni Mary la lom pui kol ni kha chu aruang an hala wangin a thi dan an hre theilowa Mary tlau ero a thi dan hriat chian ani thung atira kha chuan Mary tlau chu ma ni in tilum a ang viawin an hria ma se an han bel chian nu a ero ataksa a kuthlang na nu ma mu ani baka aka chu engemo a no sakni in akar cha bi po akar po na mu ani bok atira chuan nu chui tu te chuan lalrin oma chuan ring hlel ngal phota ma sen han zir chian deuh nu chuan oma chu Mary pasal Michael anen chuan an lo in po hle ti an hrel chuak le zela atira chuan Michael chuan nu chui tu te apui tha hle maya ma se a rei deuh nu chuan apui tha du ta hau lo mai polygraph exam ti tura an ngen na te chu a hniala dan hremi ruain nu chui tu te tho pui lo dan azong chhobok chu baka afanu kumsom paruk mi chu thunei tu te nen in biak aphal saklo bok ane police te point chu tingotin anin puantir thei bik silo
Michael man tum chuan han beichin ma se au kil kal tlangin alo in tlo khalsa box si awangin man ngot thei ani bik si lo chu baka thu hre tu le fin fiana ti tham an nei thei si lo lalrin oma an rin hlel ayan sa ma chuan Michael chu an ring hlel ta zo kani ti chuan rukin an chui chho ta reng boka nu chui tu te chuan angai na an hrelo hle to na in chutia an han chui chian tak tak ta ka chuan rin hlel omdang an mule zel boka Mary tlau khan asilai kha akar thut na nuaya ada thin ti hretu chu ama nei tu te bak an nilowa chu wangin apasal chu arin hlel om hle ti an hre theita a chu baka an nupa hi ngai zong chungchanga anin rem vak lo ti te chu an hriat chua bel zel boka tin chu baka Mary tlau account na mi cheng nuai nga chu alo la chuak ti te po an hriat chua bel le zel bok chutia an han chui chian le zel ta ka chuan phone company lama an call record te bi chian ani boka Mary tlau boral ma a police a call nuwa khan Michael chuan Mary chu voi engemozat abia ti hriat chua ani le zel bok nen Michael tan po biruk reng chu a har sa chho ta hle mai ani Mary tlau chu tha ani khan athil hlu engma laksak ani lova anin nei zung bun chau abowa chu po chu anuwa an fanu in abung rozinga a mu chuak le tabok nen Michael chu rin hlel azwal chhota ema ti chuan police te chuan police station lama an ko tange nge ani hetia ko ani la hian a fanu kumsom paruk mi chau laldu omi chu thu zofia ani bok Michael chuan a phana saviona in a fanu in puan na tang chuan rindan an nei thiam theita ani chuti chuan zo khothar checkpost a mang suan munga palian lam deuh akut pha veilama ta tu ru rolem om chu lo man tur ti chu an thon ngal bok du omi chuan apa le chu pa munga chu anu bo ma khan champhai bethel venga a muduna chumi nuwa lalrin omatenen an pathumin venglai thingpui dora a mu le thute apa phone manglai angai thak ru ka tangin chu pa chu tual that turin aroi ngei ni a arin thu asoyani apa hian ngai zong nein anu hi ngai zong nei angalan tir adu awangin lalrin oma po anu pui ngai zong turin athlem ani arin thu asoi nge chutiang te thilom dan alo ni te nuai ta ga chuan police lam chuan champhai hotel zong bia in mang suan mu nga chu an zonga hlimna hotela chuan thakhat zet a khosato ti an hre theita ani chuti chuan a zan la chuan police te chuan mu nga chu manin an dop tranta a an rin hlel angei in ati ani thu a in puang ta ani mu nga in puan na mu nga chu Burma sipaya polo tang hrep to ni in an sipai thabik zinga mi ani a kumno pangte in a pension nu hian mi hausa hoin lo nei ami that turin an ruai thin ani Michael po hian cheng nuai nga pe in anupui that turin ati alo ni amai ro chu Mary lal om pui kol ni kha a hriat sual pal wanga atha alo ni a chet sual wangin anu thup nan akar chopin a hal alo ni Michael anen phone anin biak nuwa ati sual chu siam that atiama ma se Mary tlau khan hriat ruk na anei nge atum angin athat mai thelowa azui ruk lain a thiante a phone ni in a hria police a call man hlawa ma se anin biak mumal ma in aman man hlawa police te chuan hlau thong ori bak engma an hreman talowani Michael khan thu zofia du anei awangin Michael anga chung chu aka ano saka tlan chu atuma wangin voi khat chu anek bok chu chuan police te apui viau bok ani kha Michael lo thlen Michael chuan che ka mingziak turin atiluya azia nuwa asilai thu ruk akar sit noyami chu la chuakin an kap luma mani intilum anga lantir antumna in nima sela an van duaya siamin akar chabi kha pona an thlau hlau maya chu
police ten an van nei pha ta ani chutia mu nga ber a in puan tak sia chuan Michael a pawh lo thei loin a in puan a lo ngai ve ta a ti chuan an pahnih in dan anga an chung thu ngai tua ni in kot chuan dam chung lung in tang turin atita ani nu pa in kara thinlung ui rena alo om hian thil thalo tak a hring chuak thin reng ani chu wangin pathian hma a rin omna thu in tiam kha vong rengang cheu ti hreoma ka om lo chuan ka wak bo thin har satna wangin irum thinem pathian be seiro a mela damna om awang chuan